Oliver ina chuan time and work chhun zom na part 2 kan lo chua lenga ama sa ka chuan A le B ina thok kop ta seng zat ni ange an zo theng ti kan zir to a voina ve thung chuan B chawin thok ta se eng ti khuna nge zo veng ti kan lo zir ve lenga zona khi anila A le B nan thok kop thei za ta ron soi nga la na paka chuni ruka an zo thei ti ron soya chuanin han en le taila e chau aronda le ta a e chawina tho thei zat kan ni som pani ronda le ta a b chau ma se khwa jong kan en chuan b chawina tho zat kan sha du wangin nikhata an pahni a le b tho zat atangin e chau tho zat ka kan payanga b tho zat kha aron lang chuak to mei don ani amai ro chu awak chau kha kan du lawa a hun time min zo tlata wangin time kan da don chuan time kha chu 1/18 ti te 1/20 te kha ni ve theilawa kha kan le ling thokanga kha kan le ling thok kha a time a hun man ral chu lo ni don ta ni kan chokanga in shikiam tura nga yang o a question ina in 6 days more ani his zia masak zel to kan ti kha in 6 days A le B khan na an tho thei za chu an work kha pakhat da zel to kan ti kha chuan 1 work equal to more A le B 1 work kan ti chuan 1 work chu 1 day more A le B khan an tho thei za chu 1 ania nga an na tho mo ni ka tan to by 6 work alo ni ang mo chuan A aron soi na china ka ron soi to ang khan A aron soi le ta tho thei zat ani zati kan da ma sak zel ang kan de kha 12 le chuan A alone mo can do chu yang za nge kan ti chuan work reng chu ni khatanga pek da zel tur kan dia chuan ni khat 1 day kha kan zong ve thang A chuan 1 by heta work kan da 1/12 alo ni ang mo chu work chuan B chau kan sha do wangin heta tang hian B tho za kan sha don chuan B alone can do A le B na thok in ko patang khan A alone hi kan payang mo ama chawa thokha chuan LCM kan langa 12 anianga paruk muna 12 chu true anianga minus 12 muna 12 chu 1 anianga 1/12 alo chuak don ta ni mo chuan hei hi B ina a tho zat mo alo ni le ta a ma se B ina tho zat alo ni le ta a hun min zo wangin question ka anula how much time will be alone take to finish it alo ti ta a hun kan du chuan time taken by B alone kan tianga chu hei kan le tang kan ti khamo 1/12 chu time a om ngai lo chim chawangin a chung lama kal chuan 12 alo nanga 12 days kan tianga mo an it time min zo wangin enge a question kan enga days ada wangin days kan da veng khati zong kha time en work kan zir le thei chu lo ni a I atam zok no pang zir lai tam zok ten time and work ti a cho ngai alo oma kan thiam theu thei na na kan ron siam ani a amaro chu in man thei lawa in chok cho har satan phe chuan he kan ron da simple te chang han in man nge kan be sei tlatani